Pasaltha Manvunga leh Kaphanga bung sawmparukna ziaktu Sangtea Renthlei Lalchhungkua aia mi pawimawh Lusei khawtlanga awm hek lo le. Lal in meuh hmelmain an luh chilh a, Lalchhungkua an thunun tawh chinah chuan tualzal val tan pawh tih theih a tlem thin khawp mai a. An lal chhungkua te chan phiar hlauhna avangin a tam dul zawk pawh a dawi zawk a tan a ngaihchang a awm thin a. Chu chu tuna Khanpui khaw tlangval te dinhmun pawh a ni. An lal chhungkua thununtute thu chu awi lo ngam chi ni rih hek lo le. Khanpui mi zawng zawng te chu inko khawmin Lalmual leh a chheh velah chuan an rawn tlan khawm nghal ṭuk ṭuk a. Hun rei pawh nghah ngai lovin Khanpui mipuite chu an kim deuh thup tawh mai. Manvunga chuan, Kap hang, meichher saw han la kai rawh le. A han ti chuan Kap hanga chuan rap chunga meichher tel inrawlh chu pawt chhuakin a chhi kai zui ta a. Lalnu leh Lalfanu bakah Lalchawng zinga fapa neih chhun mipa naupang lam chu hawiin Manvunga chuan, Hmeichhia leh naupang lakah chet kan thawh ngai lo, hlau suh ang che u. Mahse buaina leh harsatna siam zawngin chet lo thawh reng reng suh ang che u. A ni lo zawngin duh lo chungin kan thah cheu a ngai palh ang e. Tia tawngkam a han vau zuiin hmeichhe awm nem zawk tih takah Manvunga vauna chu an zawm tha hle dawn a ni tih an zia atangin a lang chiang bawk a. Manvunga bawk chuan, Khaile, pawnah sawn chhuak rawh u le. Keinin kan rawn zui ang che u. Han ti zui leh supin Lal chhungkua te chu pawn lamah an chhawm chhuak zui ta a. A hnung bera rawn kal kap hanga chuan meichher rawn chhi alh hlarin Lal luhka ah chuan an chuang chhuak zui ta a. Khanpui mipui te chuan Lal chhungkua rawn inzui chhuak diah diah chu ngawi reng a lo en thupin Lal chawng zinga khual valin a nghawnga chempui a tin chunga a rawn nawr chhuak an hmuh chuan an phu nghal mur mur a. Manvunga chuan Khanpui mipui lam chu hawiin Kei hi khua atanga in hnawh chhuah tak Hranglenga tupa Manvunga ka ni e. Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla ula, ka thu inzawm chuan in lal hi a thi lovang. Pu Hranglenga te in rawn luh chhuah a, rohlu khawmtute khan ka silai, ka pa silai ka rochun latu kha in awm ngei mai a. Kha silai ngei kha tunah hian ka kutah min rawn pe rawh u. A nih loh chuan lal chhungkua, khawtlang uaptu nei lovin in awm ngei ang. A han ti fiah lova. Khanpui mipuite chu an ngawi thuap a. Manvunga chuan thu chu han pe rawh le. Tiin Lalchawngzinga chu a han nawr salh a. Lalchawngzinga chuan Manvunga thu chu hnial ngam tawh hek lo le. Khanpui mipuite u, a thusawi ang khan han tihsak thuai teh u. Hranglenga in atanga silai in lak kha han laksak rawh u. A han ti tham thuak a. An lalpa meuhin chutianga a han ti takah chuan Upa Lianrawt atan pawh Pu Hranglenga te in atanga an lak silai chu lo thul khung reng theih chi ni ta bik hek lo le. An lalpa ngeiin Pu Hranglenga te in a mi i duh duh rohlu i la thei ang lo ti tawh mah se a pek kir leh a ngai ta si a. An in lamah kal thuaiin silai pahnih a rawn pu chhuak a, pakhat zawk chu Manvunga silai, a pa silai a rochun kha a ni a, pakhat zawk chu Lalchawng zinga khuang chawiin a vawr a man kha a ni thung. Lalluka ah chuan rawn lawn kaipuiin Manvunga chuan ama silai pangai zawk chu lo laksakin pakhat zawk kha chu nei rawh. He in lalin khuanga chawi laia a vawr ka man ni mah se ka mamawh lo ve. Tiin a silai zawk chauh chu a la zui ta. Chumi hnuah chuan Manvunga chuan Khanpui mipui lam chu hawiin, Khanpui khaw mipuite laka thisen chhuah tur emaw, buaina chawk chhuak tura lo kal kan ni hran lova, ka silai lam tura lo kal mai kan ni. Kan chet dan hian in lung a ti awi lo a nih chuan in duh ang angin chet in la zui thei ang. In duh leh min rawn um zui thei ang a, Khuangkawn khawthleng rak pawhin in rawn kal thei ang. Tunah hian khua kan chhuahsan nghal dawn a, in Lalpa hian dailung dawh thleng min rawn thlah ang a, midang chuan min rawn thlah kan phut lo ve. In Lalpa a lo kir leh hma chu tumain min rawn zui suang che u. Awmze nei ang reng tak leh a ngaithlatu tana chim awm zet hian a han ti a. Khanpui tlangvalte tana chet lak rem ve rih hek lo le. Mi pahnih lekin an lal in chu rawn luh chhuah mah se, a fawng vuantu an ni rih miau sia. An tan chet lak ngaihna vak a awm rih tlat lo. Manvunga chuan Lalchawng zinga chu a han nawr dat a, Kal rawh le. Lungdaw thleng chu min va thlah ve a niang chu. Han ti zui lehin Lalchawng zinga chu Lalmual lamah chuan a nawr kal zui nghal a. Lalchawng zinga tan lah han ṭan ngamna chi ni hek lo. Kawtchhuah lungdawh lam pan chuan an inzui chhuak ta a. Kulh kawngka an han thleng chu kulh kawngka chu a lo la inkalh tha thlap a. Kaphanga chuan kawngka chu panin hawn mai a han tum a. Mahse Khanpui kulh kawngka chu kalh satliah mai pawh ni lovin an lo kalh uluk em em mai a. A kalhna pangai bakah hnangin an ṭawn belh nual bawk a. Kaphanga chuan Kulh kawngka te chu in va kalh uluk reng reng ve mawle. In ral ṭhi deuh tihna a ni maw? Tiin Lalchawng zinga lam chu a han hawi vut a. Lalchawng zinga chuan, Kan tlangval ten ral veng uluk taka an indah chung pawhin engtin nge khawchhungah in rawn luh thei a? Puitu cheu an awm em ni? Tiin a lo zawt let leh he haw thung. Kaphanga chuan, Khuangkawn valte hi nangni kul bang mai maiin a dan chi kan ni hleinem. Tui a luan tlang thei tawhna ah phawt chuan kan lut tlang thei zel. Han ti khum salin Lalchawng zinga a han uan khum duh dan chu lei a kuai ngaih mai pek a. Kulh kawngka a hawn fel hnu chuan pawn lamah chhuakin Khanpui khua chu an hnungchhawn zui ta. Kawtchhuah lungdawh lamah kal zelin Kawtchhuah lungdawh an chuan kai hnu chuan Manvunga chuan Lalchawng zinga chhuahin Khaih le, i khaw lamah chuan kir leh tawh rawh le. I lungawi thei ngang lo anih chuan Khuangkawn lam hawiin kan kal dawn a, i tlangval te min um zui turin i rawn tir dawn nia. Tia han tawng khum leh salin an kal liam zui ta a. Kal lam an kai chhohna mualah chuan chhuk leh zar zarin ral leh lam mual an kai chho tan mek tihah chuan Manvunga chu han leh hawiin Khanpui kawt chhuah lungdawh a meichher eng nauh nauh chu a hmu zui ta a. Umm. Kan Khanpui valte chuan kan hnu an rawn bih ngei dawn a nih khi. Tunah zawng hriam kan lek khum a nih pawhin kan thiam lo a ni ta lo ve. A ti ram hak a. Kap hanga pawh a phur leh sur sur tawh khawp mai. Hetianga hriam leka a han insah rep rep leh inpawmchilh rap rap te hi nuam a ti a reh thei lo va. An hnung lama khanpui valte meichher eng lang chin ngawt pawh chu a thahnem viau mai a. Anni pahnih lek tan chuan thlaphan phah ram ram thamna tur a nih laiin Kap hanga chuan min rawn um lo ang tih mawlh kha lo maw kan hlauh le. Rawn thleng thuai teh se. A lo ti ve hmiah mai bawk a. Mualdung lam pan chuan chho zelin Mualdung hmun remchin an thlen hnu chuan Manvunga chuan kan hnu zel an rawn chhui dawn a, chuvang chuan kan tana chetna remchang kan zawn a ngai. Hemi mual hi zawh liam ila, ral lehlam lunghmunah khan ṭan kan khawh dawn nia, tiin hma lam pan chuan an kal zel a. Khanpui valte pawh hma lam pana chak taka rawn tlan ve pur pur zelin Lalchawng zingan Khanpui valte chuan min um ngam leh min rawn um rawh se an ti a. Keiin um suh u, um rawh u ka ti dawn lo va. Mahse Khanpui tlangval heti zozai zingah chuan a um ngam te chu in awm ve ngei chuan ka ring a. Tia tawngkam awmze nei tak a dawngsawngtu tana Lalchawng zinga duh dan leh rilru suk thlek langtlang nghal thei tur khawpa a sawi tum chiang si a han chhak chhuah khan Khanpui tlangval te cho chhuakin Manvunga te hnu zel chu chhuiin an rawn tlan liam nghal zung zung mai kha a ni a. Thisen chhuah lo zawnga chet tum fan fan mah se A kaw tawp Khanpui hovin an rawn nawr zui zel chu a ni ta si a. Khuangkawn mihrang pahnihte tan duhthlan tur a awm ta bik lo va ni e. Khanpui pasal tha te zinga mi Lianthanga chuan hma rawn hruai zelin Kawtchhuah lungdawh mual atangin ral lehlam mual an rawn tlan kai ve tan tawh a. Mualdung lam pana hnu hma lang chho dak pawh chu hmu chho zelin Chu mual chu an zawh liam a, ral lehlam pan tura mual pangper lam an han her liam leh lai chu chumi ral lehlam lunghmun awi tlan mual pang phihrit lai atang chuan Manvunga te thian dun chuan an lo thlir reng a. Manvunga chuan, An rawn thleng ngei dawn e. Khulai hmun zawlah khuan an rawn chuang chhuak ngei dawn a. Kan hnu chhuia kal an nih miau avangin helai mualah pawh hian an rawn lawn chho ngei dawn a. Khulai kan thlanga changel hung awm zawn khuh an rawn thlen veleh i silai khan lo kap lah. An tal buai lai takin helai lung hi ka lo lum khum dawn nia. Tiin a sira lunglian tha nelh nawlh chu a han en zauh a, kap hanga chuan, I lum zo ngawt dawn em ni? Tia lo chhang let ve vatin Manvunga chuan eng danga chhang ta lo chuan, I awmna hmun turah va biru thuai rawh, khu an rawn hnai chak viau a nia. Mahse an rawn chhuah tirh a kawt chhuah lungdawh a an meichher eng kha a tam viau si a. Tuna hmuh theih chin a mi khi chu 20 30 vel bak an nih pawhin a lang lo. Lo tihsan daihin Kap hanga pawh a ṭan hmun tur lam pan chuan a kalsawn zui ve ta nghal a. Khanpui ho chu an rawn hnai zel a, an meichher eng pawh rawn lang tam tial tialin ral lehlam Manvunga te awmna mual inzawmna kawrhawp hmun zawl laiah chuan an rawn chuang chhuak ṭak ṭak tawh a. Manvunga te thian dun hnu pawh an rawn hmu fuh zel a ni tih hriat takin mual pang per chho, lei phihrit leh lunghmun lam chu an rawn hawi chho zauh zauh a. Mual pang perah chuan an rawn chho zui ve leh ta. Kap hanga chuan a silai chu kau sa diam a kengin Khanpui tlangval mual pang pera rawn lawn sang hmasa te chu a tin kal zat zat a. Changel hung an la rawn thlen loh avangin a silai erawh a la hmet puak mai lo thung. Khanpui tlangval rawn kal hmasa berin Changel hung a rawn thleng chho chiah tihah chuan, Khanpui val teh u, min ngai viau a niang maw? Hei chen chen min rawn zui tak a. Tia au loh chungin a silai chu a han hmet puak dur a. Changel hunga changel kung khat vuana ding chiah. Khanpui tlangval chuan kap hanga silai mu a tawng fuh a ni tih hriat zet hian a awp rawk a. Mual pangper awiah chuan a lum thla nghal tawp tawp a. Kap hanga silai a pua rual chiah chuan Manvunga chuan a awmna bula lunglian tha nelh nawlh chhung rual belpui tia zet tur chu a chawi lum zui ve nghal zat mai bawk a. Lung chu chak zeta lum thlaiin Khanpui tlangval te vanduaina tizual turin chu lung chu lung sakhat tha tak a lo ni lem lo va, a lum pah chuan a phel darh sung sung a. A zuk sut fuh tana tawrh tham tak ni tur si, lutiat vel lek lekin a lum thla sung sung ta mai si a. Lungin a den fuh hlavin Khanpui tlangval te chu thei leh thei lovin mual pangper awi phihritah chuan an tlan chawn chawn a. An hmanhmawh lutukna lamah ke chhe sual a lum thla ta nawk nawk pawh an awm nual mai. Manvunga lunglum keh nawiin Khanpui tlangval te a han hnawl thla chiah mai chu lainat awm zawk tak an ni. Lung chuan a suri sawk sawk a, na tuar ṭe ṭhawt ṭhawt thawm rawn chhuak nghalin ṭhenkhat lungin a den fu deuh te phei chu mualmawng kawr kuam lamah chuan an inbin thla tawp tawp hlawm a. Manvunga chuan lung dang lum chhunzawmin nichina a lo sawi lawk tawh ang khan an hnu zel chhuia rawn um zuitute chu mi 30 bawr vel bak an ni hauh lo. A lan danah chuan midang eng emaw zat chuan khan dang remchang zawhin Manvunga te thian dun chu tlan khalh an tum niin a lang. Manvunga chuan a bul hnaia lunglum theih awm apiang chu a lum thla zung zung a. Chumi karah chuan a khat tawkin kap hanga silai chu a rawn puak ve leh thawr thin bawk a. Khanpui tlangval ten an meichher ken an thlau dar te chu mual pangperah chuan a eng thla chuah chuah a. Chung meichher tla dar te chuan hmun thenkhat laia hrang lo awm te chu a kangkai tan a ni tih hriat takin chulai ram chu a eng zui pap tawh mai. Chutah le, Manvunga chuan, Kha le, Khanpui val te u, lo inring rawh u le. Hei leh chen min rawn um a ni bawk a, Khuangkawn val ka rawn thawk chhuak dawn e. Tih pahin mual pangperah chuan Khanpui valte lam hawi chuan a dawk thla nghal pur pur a. A hnungah kap hanga pawhin rawn zui ve nghal zatin mual mawng hmun zawla Khanpui ho nena inpawm chilh tur chuan an thleng thla rual thuak chu a ni e. Khatia Manvunga'n lung a lum tak chiam avang khan mi eng emaw zat chu tlan letin luite kam hmun zawlah chuan mi sawm chuang fe chu. hmun him chinah an lo awm khawm hi a lo ni a. Tin, mual pangper kai hman te zingah pawh lungin a den fuh loh leh hmun hima lo biru hman an awm nual bawk. Chung mite pawh chuan an mi um ten kawr kam zawl lam an pan thla a ni tih hriain mi pahnih lek na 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 zawng hlauh enah an en bik hauh lo. Manvunga chu kawrkuam thleng thla hmasa zawkah atangin chu lam pana a tlan thla chu Khanpui tlangval mual pangper la kai hman lova insaseng ta te pawhin an lo hmu ve vek a, an hriam chuhin an lo inring ve vek tawh a. Manvunga tan pawh chet sual palh mai theihna tur a ni tlat. Mi sawm chuang zinga zuan luh ngawt chu thihna nen a inpawmchilh tluk zeta thil hlauhawm a ni dawn tih a chiang reng. Kawrkuama lo awm te chauh chu chulai hmuna nungdama la awm te an la ni lo leh nghal a, Mualpangper rawn chuang kai ve hman tawh si. Mahse lungin a den fuh ve tak loh. Kawrkam zawla lo awm te ang zat vel tho chu an la awm cheu bawk. Mahse Manvunga chuan timna chhe te mah nei lovin Khanpui tlangval te awmna lam pan chuan a dawk phei puat a. Tlan pahin a iptepui atangin a chempui leh a thir hmawr zum a hman thiam ngei mai chu phawrhin Khanpui ho in meichher an rawn ken tla darin a kan chang alh eng pup hnuaiah chuan Khanpui tlangval te nen chuan an inpawm chilh zui ta. An lam pan a chak zet a Manvunga rawn tlan phei chu Khanpui tlangval pakhat chuan a chempuiin a lo vai nghal pawp a. Mahse Manvunga chuan a hma zawna Khanpui val chu a hmuh hmaih hauh lo. Khatiang il taka a tlan phei kha Khanpui tlangvalin a lo vai rual chiah chuan a tlan kawi nghal zawk a. Khanpui tlangval chemin a taksa thawi thuaka a rawn vai phei rual deuh thaw chuan a kut vei lama a thir zum ken chu a vai kual nghal pawp a. Chu Khanpui tlangval nak ruh leh nak ruh inkarah chuan thir hmawr zum zek zawk chu a tlum thawi a. Manvunga'n a thir hum a han pawh daw leh rual chuan Khanpui tlangval chu a ṭhingṭhi nghal rap mai. Khanpui tlangval te chuan an rawn bawhchilh ngei dawn a ni tih hriain Manvunga chu a zuangsawn nghal dawr a. Rang takin zuangsawn nghal lo na se chu a taksa ah chempui pathum lai chu a rawn pil zui thaih thaih ngei ang le. Mahse rang taka zuansawn nghal avangin Khanpui tlangval chempui pathum rawn thlawk chhuak rual thawt chuan boruak bak an sat fu ta lo hlauh thung. A pia deuhah chuan Khanpui tlangvalte hmachhawn zawnga ding fel zui atin, Khanpui tlangvalte u, lo hnai teh u le. In duhin in ngam a, a cho in in cho chhuak a ni bawk a. Mipa leh arpa hlui sen te chuan dam reng kan tum hleinem. Tunge ding chang zawk i han en ang u hmiang. Zamna chhe te mah tel hauh lovin a ti rum al mai a. Heti mek lai hian kap hanga pawh rawn tlan thleng ve tawhin a silai ah kha ko chung lamah a dah fel hmasa a ni ngei ang. Chempui chauh humin a rawn tlan thla ve par par a. Manvunga sirah chuan Khanpui tlangval te hmachhawn zawng a rawn ding ve in Khankawn tlangval lungin a den fuh lo te pawhin kawrkam hmun zawl chu an rawn thleng ve chiah bawk a. Mi pahnih leh mi 20 rual chu an in ep tawn ta at mai le. Kap hanga chuan chutiang zat zat hmachhawnah an dam khaw chhuah a ring chiah lo nge ni dawn ni. A nui keh hui a, Manvung, a remchang ta ni leh pial ralah kan la intawng leh dawn ni aw. Helai lui kuamah hian keini thian dun hi kan tham ral dawn ta a nih pawhin a tam thei ang ber Khanpui tlangval te hi pial ral kawngah kan liampui a niang chu han ti supin A chan chhe zawk pawh ni dawn se, thihna hial pawh an chungah thleng thei a ni tih hre chung pawhin zam leh hlauhna chhe te mah a nei lo va ni tih a lang reng mai a. A pumrua zawng lian fa lua lo mah se, rilru len lamah chuan sapui rilru tiat zet a pu a ni an lo tih thin kha a dik zia lang chiang khawp mai. Manvunga chuan, Ka phang, he hmunah hian kan thi dawn hleinem. Khanpui tlangval zawng zawng saw an thi vek zawk dawn, inring la. Ka hnungah ṭan khawng che, min lo veng dawn nia. A han tih sup hnuah Khanpui tlangval te lam chu hawiin, Kha, keimah pasalṭha Manvunga, Khanpui pasalṭha Hranglenga tupa ka rawn thawk e. Ngamfa chu lo inring rawh u. Tih pahin Khanpui valte lam hawi chuan a dawk phei zawk a. A hnungah Kaphanga pawhin rawn thlawp ve nghal zatin a tlem zawkin an hmelma te chu an bawhchilh phei ta hmiah mai le. Khanpui tlangval te pawh ran ngaihtuahna chen lek pu an ni bik hauh lo va, a tam zawk an ni tih hre rengin Manvunga leh Kaphanga an lam pana an rawn tlan chhuah rual chuan an tlan darh zui ve hak a, Manvunga te pahnih chu an rawn hual let zui ve ta chat mai. Manvunga chuan a hma zawna mi Khanpui tlangval pahnihte chu hnaih phei zui ruakin a chempui chu na zet hian a vai chhuak nghal zawk a. A ding lam atang zawk Khanpui tlangval chuan Manvunga chem chu a chempui hmanga lo dang ve chatin chutih laiin vei lama mi chuan Manvunga chu a rawn hnaih phei ve nghal chat mai bawk. Mahse chu erawh zawng a tisual chiang khawp mai thung. Khatia Khanpui tlangvalin a chempui a lo dan rual chiah khan Manvunga chu a vir kual nghal zawk a. A vei lama mi rawn hnaih phei chiah tu chu bum tawk chiahin a vir kual pah chuan a vei lama mi Khanpui tlangval hnungzang ding lam nawk hlekah chuan a thir zum chu a han chiu lut ngaih mai a. A taksa chhung a thir zum ngun tang chen dawn lut ngut mai avang chuan chu Khanpui tlangval chu a ding khur nghal ngawr ngawr a. Manvunga'n a thir hum a han pawh phawi hnuah pawh che sawn thei lovin a ding sai ngar ngar reng a. Manvunga'n a chem a vai chhuah lehin a ding lama mi lu a sahthlawh sak lawp nen chuan insirialin an tlu dun rual a. A che fuh hmasa zawkah tang rih mah se, Manvunga te thian dun hma bak chu a la ko tha ber bawr khawp mai. Mahse, miin thi ber an hlauh tawh loh miau chuan hlauh tur dang a vang tawh viau thin reng a. Thi tura rilru inpeisa thlap a chet thawh kap hanga pawh a duai lo khawp mai. Khatia Manvunga'n a hma lam a bawh phei mek lai khan hnung lam atangin Khanpui val pathum lai chuan rawn bawh chilh phei ve nghalin Kaphanga chuan lo nawr let ve nghal chatin a chem chu a han vai kual nghal pawp a. Khanpui tlangval hma lam pana rawn tlan phei mek chu a ding chawt a. A hrawkhrui chhum thawt khawpa Kaphanga lo sahna avang chuan a thaw ri hrawi hrawi a. Mengpual rawk rawk chungin a ṭhing ṭhi zui nawk a. Chutih lai chuan Khanpui tlangval pahnihte chuan rawn hnaih chilh zuiin Manvunga hnaih zawngin Kaphanga chu a hnung tawlh phei dawr a. Khanpui tlangval a ding lama mi sat tlu zo chiah Manvunga rawn inher rem tur chu a va su dat a. Manvunga chuan, He khai, kap hang. Khuang kawnval kan tawlh hawn hawn mai elo. Han ti zavin, chu chuan kap hang a thin a khei fu riau mai a. Mitdel ser khawih sak ang vutin a vir vut a. De de dei dei, kei kap hang a, dum te leng a. Khanpui val khai uai ve satliah lakah ka tawlh ve amaw? Kha, lo inring rawh u. Tia au zui that thatin a le seh phir ang tet tawt a. Khanpui tlangval rawn bawh phei mek tu pahnihte lam hawi chuan a zuang phei nghal zawt a. Pakhat zawk chu zuan thlu tawpin rang zetin a han sat zui nghal chawrh mai bawk a. Chu pa lu chu a thlep nghal hnawp a. A la ding zawk chuan kap hang a rawn ding chhuak tur chu sa awp rawp tumin chem a han vai chhuak ve nghal mai dawn a. A chem chu lek kang uai mah se, Khuangkawn pasal tha tuan tha leh thahrui ngah man vunga an hmachhawn tel miau mai a. A chem chu a vai chhuak hman lo chiang khawp mai. A lu chung zawnah a ban a vai kang hman awr tih ah chempui hriam tha hmerh hmawrin a ban chu a rawn chhawk zawk a, a chem la hum tu chungin a kut chu leiah a tla thla nawlh a, a ban chu lek bul matin a ṭe zui vawng vawng a. Khanpui tlangval la dam ho chuan an mi hmachhawn chu mi na mai a ni lo tih an hre chiang ta viau a ni mahna. Bawbuaia mi chutiang zat chuan sa tluk hman an inring a ni ngei ang. A rualin Manvunga leh Kaphanga chu an rawn zim phei ta thung. Chu tak chu Manvunga leh Kaphanga tan pawh thil hlauhawm ber a ni. Mi pahnih khat te chu an sat tlu hman pawh a ni thei a. Mahse mi 15 lai chempui humin an rawn zim chil a nih chuan. Tu chem ber emaw chu an tawng fuh ve ngei dawn niin a lang tlat. Manvunga chuan a ke bula fei let reng chu chharin, Ka pha, kun rawh. Tiin a han au that a, Kaphanga pawh rang takin a thu hniam ve nghal vat a. Manvunga chuan a fei chhar chu na zet hian a vai kual nghal pawp a. Chempui ngawt ai chuan a hawl zau deuh bawk a. Khanpui tlangval anmahni rawn zim hnai tuau tuau tute chu an tawlh kiang nghal duak a. Manvunga chuan bawh let pheiin fei chu na zet zetin a vai kual pawp pawp a. Tu tu emaw chu a va fuh ngei a ni tih hriat takin a ri sawk sawk a. Na tuar ṭe thawmin a rawn zui nghal zat zat zel bawk a. Kap hang atan pawh dinchhuahna chi a ni tawh lo. Manvunga fei vai kual chu a ran mai bakah a tha tawpin a vai a ni tih hriat takin boruakah a thum fur fur reng mai sia. A vai fuh tel palh hlauh a nih chuan thihpui em loh pawhin rei fe sil awn phahna tur a ni tlat. Khanpui tlangval te pawhin tih dan vak an hre tlat lo. Bawhchilh tuma rawn hnai hmasa piang lam hawiin Manvunga chuan fei chu a vai kual pawp pawp zel mai sia. Hnung lamah pawh mit a nei vek emaw tih mai turin a hnung lam atanga bawhchilh an tum pawhin a hnai hmasa piang chu an ri sawk sawk a. An lu a hem fu te phei chu an lu ruh a ke a ni tih hai rual lovin a ri rawp rawp zel mai sia. A tam dul zawk ni mah se Khanpui val te chu an tawlh hawn hawn hlawm mai. Mi paruk lai chu Manvunga fei vai tawng fuhin an tluk belh leh tawh a. Khanpui val te chuan hnaih ngam tawh lovin an tawlh hla dual dual zel si a. Chutia vuak phak si lova an tawlh hla zel mai chuan Manvunga chu a ti thinrim zual sawt a ni ngei ang. Mi dawihzep ho, lo hnai ta che u. Tih pahin a fei ken lai chu na zetin a khawh chhuak zawk a. Hlam hnih pawh tling lo tura hnaiah duh tawk mai a Manvunga'n a han khawh chu. A tha thawh a na zek zawk bawk a. Khanpui tlangval pahnih insiam rem tuma an indin thuah lai tak chu khawh tlang zawkin a hma zawk thin hnun zawnah khawh tlang zawkin a hnung zawk chu tlema a san deuh zawk avangin a dul bawrah fei chuan a thil phei a, a hnung zangah a tlang phei zawk mai bawk. Sazu pum rep ang maiin Fea in thil tlang zul chung chuan an tlu dun nghal nawk a. Kaphanga pawh a che chhuak ve thei leh ta. Manvunga'n a Fea khawh chhuah rual chuan rawn zuang tho ve nghalin a sir lama mi Khanpui tlangval chu a bawh phei ve nghal rawp a. Chu pa chuan a chem a lo vai let ve nghal pawpin Kaphanga chu a kun hniam nghal zawk a. Chempuiin a lu chung boruak a rawn sah rik fur rual chuan rem set sawtah Khanpui tlangval ngal rekah chuan a han chhuk sah ve hmaih mai a le. Chu pa chu a hniam thla hmawk a. Ke phah rinchhan tur a nei ve tawh hek lo le. A ke chhum hmurh chu a khai vaw vaw a. Kap hang a la in la duh tawk hek suh. I kal thei meuh na nge? I ke hi a inbuk tawk lo a nih hi. Tih pahin a ke lehlam chu a han chhawk sak zui leh hmarh mai a. Dinna tur ke nei ve ta lo chu a hnung tluk thum nghal dawp a. Manvung atan pawh chawlh hahdamna hman a awm bik lo. A fei khawh chhuah rual khan iptepui atangin chem leh a thir hmawr zum bawk kha la chhuak lehin Khanpui tlangval te chu an tlu hnem ta deuh bawk a. Manvunga han chhaih buai tham pawh an awm tawh meuh lo a ni. A kut ding lam leh vei lam chu a vai phe zawk zawk a. Khanpui tlangval te chu an tlu nghal zawih zawih a. A tawpah zawng, mi pathum te chuan ṭan an khawh ngam ta ngang lo va, an tlan chhe zui ta a. Kaphanga chuan, Aw haw haw, ngah nge ka tlan chhe leh hni hne e, in ti leh lawi sia. Mipa in kan ti tawhna laileng, thi thleng rakin kan insat siah siah dawn a ni lawm ni? Tia au ṭial ruan ruan chungin Khanpui tlangval tlanchhia chu a um phei a. Hnim hrei hmun a tlan mek. Khanpui tlangval pakhat tlan lai chu a darah sah sakin chu pa dar chu a kau nghal hawk a. Tlan luih tumin bei ngial mah se a darah a hliam tawrh chu tlan chakpui thei tawh hek lo. Kaphanga chuan a hnung lam atanga bawh pheiin a bawh tlu nghal rawp a. Chu pa thih hlau lutuk mang ang chuan, Khawngaih takin min nun rawh, min that lul suh, tiin zahngaihna a lo dil ṭawk ṭawk a. A thin ter tek a chhuah tawh chinah chuan zahngaihna tlachham ve tak Kaphanga chuan, Dar nei lovin i dam khaw chhuak tak tak tawh chuang lovang. Thi zawk lai hahdam zawk ang. Tih pahin chu pa hrawkah chuan a han zai zui hrawih a. Chu pa hrawk hrui chu a chhum chiang hmarh hmarh khawp mai. Hetia kap hangan khanpui val pakhat a buaipui lai hian midang pahnih chu hla takah an lo tlan hman tawh a. Kap hanga chuan um zui leh a han tum na a. Man vungan kap hang. Um tawh suh. Dam an la thlahlel ve anih kha. A rawn ti tak avangin kap hanga chuan a um zui zel ta bik lo va. Man vunga awmna lam chu pan pheiin mi 80 chulaia let phung bakah man vunga lunglumin a den fuh leh silaia a kah tluk te nen phei kha chuan Khanpui tlangval mi 30 dawn chu chulai hmunah chuan an tlu phung tawh mai si a. Kap hanga chuan, Manvung, heng ho lu hi kan hawn dawn em? Tia han zawtin Manvunga chuan, I duh chuan an lu kha tan rawh. Mahse an lu erawh kan hawn thei lovang. Keini pahnih lek tan chuan a rit sak lu deuhin a rinawm tlat. Tia lo chhangin Kap hanga chuan, A ni tak e a. Khanpui val lu mai mai vanga ha chhiam ka peih hle nen. An dam lai mah a min ngam lo chuan an lu ai lo mah ila pial ralah pawh min ngam hlei lo ange. Lo tih chhunzawm ve zatin an lu tal zawng kan tan sak ange tiin Khanpui tlangval te ruang chu a pan hnai a. Mi 30 chuang zen zawn chu a mal te tein an lu a tan sak vek a. Chung milu te chu lui kam zawlah chuan rawn khaikhawm zelin a tiangkhawm ur a. A duh ang taka a tiankhawm hnu chuan Manvung, Enteh hei, an meng kur hlawm sia, an rap awm reuh tak tak a nia, tiin a nui zui kur kur a. A ni lah taka milu 30 chuang han tiankhawm chu an hmel a duk chur mai bakah an meng kuau hlawm mai sia. A rap awm zawnga thlirtu tan chuan rap awm tur tak a ni reng a. A rap awm titu ber kap hanga erawhin a rap te chim lo a ni tih hriat takin lubung intiang ur zinga mi pakhat chu a han en hnai a, a mitah chuan a han kawm sak zeuh a. Engmah chu i hmuh tawh si lo hi mawle, a han ti zui sup a. Manvunga chuan, Khatin va chhaih va chhaih teh suh. Silai ho khi khawm lah. A dang hi chu ngai lo. Silai zawng hi kan hawn chuan a tawk mai e. Tiin Khanpui tlangval te silai tluk san fung thum bakah Khanpui khua atanga an hawn silai fung thum dang nen chulai hmun chu an chhuahsan zui ta a. Mualdung lamah kai chhovin chutia hma lam pana an kal mek lai chuan Kaphanga chuan ngawi teh man vu. Khanpui tlangval te kha khatiang zat lek kha em ni an ni a, khawi ang nge midang zawng zawng khan awm ang le? Tiin Manvunga chu han zawt a. Manvunga chuan khan dangah min tlan khalh tumin an tlan a nih ka ring. Chuvang chuan kan fimkhur zual sawt a ngai tihna a nih chu. Kawng lakah min lo chan khalh hman a nih ngat chuan ngenmuin min lo deng pawr sawk sawk mai dawn a nia, tiin a han nui hak a. Kaphanga chuan, Khanpui tlangval ngenmu te chuan a den pawh min deng na zo ve dawn em ni? Lo tih chhunzawm vein Kaphanga tawngkam han chhak chhuah duh dan hi zawng upain a malsawm love an tih lama hawi lek lek thin na a mi zia ve nia. Thutak hla taka han laksak em em tlak pawh a ni lem lo. Chutih rualin tawngkam a sawi tawh hi chu a lo ngam tak tak ziah thung a. Khanpui tlangval ten silai fung sawm chuang chhuangin lo tin thut pawh ni se, engah mah ngai lovin a tawn ngam leh tak tak maiin a rinawm a. Chuvang tak chuan Khanpui ho pumpelh zawnga kal rih mai chu an tan a tha zawk dawn nia a hriat avangin Kal lama an khan zawh pawh zawh chhunzawm tawh lovin khan dangah an pakai a, tlangdung hran zawhin khuangkawn lam hawiin an kal zui ta zar zar a. Khawvar thleng rawkin engmah buaina tawk lovin an kal zel a. Khanpui tlangval a tam zawk te khan khan dang atanga tlan khalh tumin Manvunga te kha an lo tlan khalh ve kha a ni a. Mualdung leh khan remchang laiah hnuhma thar engmah a awm lo avangin an mi umte chu an tlan khalh hman ni ngeiah an inngai tawh kha a nia. Mahse khawvar thleng thaka an chan hnuah pawh tumah an chang chhuak ta si lova. Khawvar hnuah chuan inrawn khawmin zan lama silai puak ri dur dur thawm an hriatah khan An mi um te chu an hnu chhuia zuitu an khaw tlangval te khan an kap hlum ta hlawm niin an ngai deuh ngawt a. Chuvang chuan silai rikna ruam lam kha zawh thlak a, chuta tanga an khaw lama kir leh tum chuan an piah mual kuam lamah chuan an liam zui ta duak a. Zan lama khanpui val te leh Manvunga te thian tun inhmachhawnna hmun an han thleng chiah erawh zawng. An rin ang leh beisei dan letling thawkin thil a thleng a ni tih an hrethiam nghal mai a. An thiante lu 30 chuang lai mai kap hangan a remkhawm thlap an han hmu phei chu an ri hak mai hlawm a. Khuangkawn tlangval pahnihten pumpelh lam zawhin an khaw lam an pan daih tawh a ni tih lah an thiante ruang dai leh khawng uai tawh chuan a ti chiang a. Helai hmuna an inhmachhawn hun pawh kha nizan lam daih a nih tawh avangin Khanpui valte chuan um zui zel rih loh mai tha zawkin an hre ta a. An khaw tlangval 30 chuang thihna chuan an lalpa lung a ti awi lo hle dawn a ni tih hre mah se, tun dinhmunah chuan tih theih dang engmah an nei rih tlat lo. An thiante ruang chu zawn haw duh viau mah se, lama hlat tham deuh avang leh an tam tham bawk si avangin an lu chu an ak haw ta hlawm a. Chawlh mumal pawh awm lova zankhua zaka an kal hnuah a tuk nileng thak maia an han kal leh chu Manvunga angin thahrui ngah hek lo le. Kap hang a chau tawh bawk si. Chawlh rawttu nih hreh bawk si chu a thinrim ru ṭu tawh mai a. Chaw mumal an ei bawk si lova. Kawng laka an hmuh hrui zik leh tumbu eng i lo vel mai mai a inhnawh puar an ni bawk si a. Thahrui ngah lo mi a lo ni bawk nen. Kap hanga a chau viau tawh pawh chu thil awm tak hi a ni ve reng a. Chutih laiin Manvunga lah chu chhete pawhin a la chau ve eih lo a nia nge tih turin a kal vuk vuk reng mai si a. A hnung zawk a kal kap hanga chuan a tlin ve ta ngang lo a ning chu. A ha tawh thinrim ru ṭun tawh bawk si chuan sadai ek thar lam la nem diai mai chu a sawk tawn a. Manvunga kal lai hnung zangah chuan a vawm bei zui thlawp a. Nang kha. Nangmah ang vek turin midang ngai thin suh, ka chau tawh. A han ti bul zui nghut a. Manvunga chu rawn leh hawiin kap hang a lo thaw hlawi hlawi leh khup dawm meuh a a lo ding a hmuh chuan, A ni tak maw? Chawlh i duh tawh tih ka lo hre hleinem. I han chawl teh tak ang hmiang. A ti dam thluam a. Khanpui ho kha an tlangval eng emaw zat an la dam bakah an lalpa mi zia ngaihtuin a khaw mi leh sa te chhan a ti na riau mai a. A khaw tlangval mi 30 chuang zanin nun an chan ta tlat mai si a. Chu chu a ngawih bopui maiin a rinawm lo va. Engtin emaw tak chuan rawn er let dan a ngaihtuah ve ngeiin Manvunga hian a ring tlat a. Chuvanga khaw lam chuan kai pawh hmanhmawh deuh leh kal vuk vuk reng pawh a ni reng a. A rilru a hmanhmawh tura turtu a awm avangin a kalpui kap hanga chu a lo theihnghilh leh lek lek tawh hi a lo ni a. A ni ngaihtuahna kal ding kal vut vut mai chu kap hanga chuan tha tawpin a lo um ve bawk a, a tlin ta ngang lo va ni. Reimawi tawk an chawlh hnu chuan kap hanga chuan, Kal leh ila, mahse keiman hma ka hruai ve tawh ang. Tiin kal hmasa ka chuh ve ta chat a. A hmasa zawka kalin ama thamil tawk te in an kal zui ta bak bak a. A hma ai kha chuan an kal sawt lo dawn a ni tih pawh a lang sa reng mai a. Manvunga pawhin tur hmanhmawh duh bik lem lovin Khuangkawn lam an hnaih zel a. Nileng thaka an kal leh hnu chuan tlai ni tlak hnuah Khuangkawn dai an chuangkai ve leh ta a. Manvunga silai khanpui hovin an laksak tel lovin silai fungli lai mai an hawn belh avangin chung silai te chu lal in lama chuan kaipui phawt a tha an hriat avangin lal in lam an pan zui ta a. Lal in an chuan kai vel lai hi zanriah ei tura upa ho an ṭin darh tawh hnu a nih avangin Lal in pawh chu a lo reh diak a. Manvunga chuan Lal ina chuan kai han dil lauh lauhin Lal Hrangvela chuan Pasal ṭha Manvunga rawl ni reng chuan le rawn lut teh u. In rawn haw ta ni maw? Tia lo chhawn thuaiin anmahni silai ve ve nen silai fung ruk lai mai pu bawr ṭaih chunga Manvunga leh Kaphanga Lal ina lo lut a han hmuh chuan Lal Hrangvela chuan, Heu kha! Khawi lam silai nge nin rawn put kak tak bung bung mai le? han ti zuiin Manvunga chuan Khanpui khua an chuan kai dan leh silai an lak dan te Chumi hnuah Khanpui val ten an um zui dan bakah Khanpui val rual khat te an tuk zal dan a han sawi chu Lalhrangvela chu a chek tlak tlak mai a. Chu Khanpui val 30 chuang zan te chu in hmaah an tlawm duai duai mai a ni maw? A han tih chuan Kaphanga zawk chuan, Lalpa, an lu a tam tham deuh avangin kan rawn a khaw peih lo va. Lui kamah erawh kan tiang khawm thung a, an tlangval puite lu kan tian khawm kha an rawn hmuh hunah chuan Khanpui val ten lungawi bik zan pawhin ka ring lo ve. Tiin a han nui zui huk a, Lalpa Hrangvela chuan, A ni tak chu mawle. Engpawh ni se inthu kal lam leh haw lam han ngaihthlakin thil thui zawk ngaihtuah zui ngai a niin ka hre tlat mai a. In in lamah ṭin ta phawt u la, zanriai khamah rawn chuang kai leh teh u. Ka upa te nen thu khawchang kan sawi ho dawn nia, han ti zuiin Manvunga chuan, A nih leh Lalpa kan ṭin ange. Heng silai te hi keini tan han kawl rei rui a ṭulna a awm lova, nangin kawl la, Lal in mawi sela a ṭha berin ka hria. Tiin a silai put chu Lalsutpui ban rinchhan chuan a han tung a. Kaphanga pawhin rawn tung vein anmahni silai ve ve chu puin an chhuak zui ta a. Lalhrang vela pawh a lo awm ngei mai. Silai fung hnih kawl thei chin ngat lal chu lal ropui leh khawsa thei induhpui larh tham a nih thin vei nen. Tunah zawng an kawl lai silai fung khat nen silai fung nga lai a kawl ta rui mai chu ni si a, Manvunga leh Kaphanga chungah chuan a lawm ngei mai. Lawmthu han sawi luam te pawh a duh viau na, a sawi hman hmain Manvunga leh Kaphanga chu an lo chhuak hman daih tawh si a. Lawmthu chu zanriah eikham lama lal ina an lo chuan kai leh hun a sawiah a khek ta zawk a. Silai pu chunga inchhunga lo lut mek a tupa hmel a han hmuh chuan Pu Hranglenga chu a hahdam ta huai huai mai hian a hriat a. Manvunga rawn put haw silai hi a vanglaia amah ngei pawhin a lo ken thin silai kha a ni a. A fapa Thangkhuma'n rochunin Thangkhuma a boral hnuah Manvunga hian a rochun ve leh ta kha a ni a. He khai vunga. Damtein in lo haw leh thei maw? Kha, i pa silai chu i rawn hawn thei a maw? Tia lo zawt vatin Manvunga chuan, Ka pu, kan va tluang a ni mai ang chu. Kan tum angin thil zawng kal dik diak lo mah se, kan tum leh kan duh ber silai chu kan rawn hawn e. Tia lo chhangin engtin chiah nge chet an va thaw a? Silai chu engtin nge an va lak theih tih te chu hriat chak viau mah se, Pu Hranglenga chuan a tupa chu a han insilfai sel a. A chawlh hahdam ve deuh hnu a zawh atan tiin a khek ta rih a. Zanriah ei tura lo inpeih sa diam an ni bawk a, zanriah chu an ei zui ta a. Manvunga Patea leh a Putea te chhungkua nen an nih nawk avangin an chhang chhe nak nak viau mai a, an zanriah han kil thawm pawh chu an ri laih laih mai. Chutia zanriah an ei lai mek chuan tlangaupa lo lutin zanriah in ei laklawh viau na Lalpan min tir si a ka lo lut tho teh ang rawn ti lutin Pu Hranglenga chuan e rawn lut rawh khai. Nang a lo lutin kan ka i hup hleinem mawle. Kan chawbar i ti buai lo ve. Ti a lo chhawnin tlangaupa pawh chu inchhungah a rawn lut zui ve ta nghal a. Enge ni duh tak a? ti a Pu Hranglenga'n a han zawh chuan tlangaupa chuan eng dang em em phei zawng ka duh ni lo. Manvunga hi chu Lalpa in zanriah eikham huna an ina chuangkai turin a hrilh lawk tawh a. Hei kan Pu Hranglenga hi Lal ina chuang kai turin zuk hrilh nawn leh teh a tih avangin ka lo kal a nih hi. A han tih chuan Pu Hranglenga chuan, Eng a ni? Keiin Lal inah enge ka rawn tih ve anga? A han tih chuan tlangaupa chuan, A, eng thu hla nge zawng ka hre lo na, Lalpan zuk hrilh teh a tih angin ka rawn hrilh mai che a ni e. Lalina chuan i tupa nen hian in rawn chuang kai dawn nia. Zanrian la kil laklawh em mai a, ka chhuahsan leh phawt a riang che u. Tiin tlangaupa chu a chhuak zui leh nghal a. Zanriah te an ei kham fel hnu chuan Pu Hranglenga chuan a vaibel han zu vang vangin Vunga, i inpeih chuan lal in lam chu i han chuang kai ang hmiang. Keini pem thar in leh lo mumal pawh la nei lo, lal meuhin min han ko tak ni. Han ti charh charhin Manvunga pawh chuan a lu bu nghatin lal in lamah chuan an putu in an inzui chho ta a. Chhunzawm zel tur.